Bairabi thil thleng kan hmu ang hian Bairabi forest gate bulah chuan telephone ban hi hei a bulah hian trek chawp chawp mai a thil hla awm leh pawi chu thleng lo turah ngai ta ila hei hi a chhan ni thei ber a lang ri chu telephone a current kal a positive leh negative te a kal sual niin hriat ani a thil thleng du awm lo chawk a thleng lo turah khan ngai ila a hrang leh a hla awm lampangah mipui ten min lo ngaisak lo turin khan in hriat tir ani he thil hi a chhan leh vang chiang tak hriat a har khawp mai a chuwang chuanin chhuimi ten an chhui chhuah hun ngak phut meng aw Hop đây cái telephone bằng như vậy qua ở trong rất dễ bên rồi lại ở đuổi rồi bên này